với nia hey cần phiệt theo angin cần zirlai pui cần school no pang pui age naldin Ramdin pui mual chuan not high school also zirlai chu aruang school bula middle school bula char ania uttuar niom ten an soya hei hi zirlai no pang toratan chuan na kan tie ema zirtir tu le zirlai no pang ten kan tor pui ema ramdinitan hian dikna kan ngen puya wal thi alo ni chuan achunga put thak tu te hi an thu to danin khemna pek ang nge ya khemna pek hi Southern High School Nathial Government Southern High School Nathial zirtir tu te le zirlai no pang ti zong te hian an thu tlatani voinia hian ramdini hi kan suna kan ui hle a hetiang hi zirlai no pang te chunga theng to lo se kan tia hemi thu hi kan ui zia hi zoram mi pui ta hiata kan puang chuaka hetiang ang hi tu chunga ma theng to lo se kan du hle a tual thi ani thei chuan achunga puthak tu te hi darang taka an khem hi keni government Southern High School zirtir tu te le zirlai no pang te chuan kan bei sein kan phut tlat ani le tikhan ngoi rengin ramdini kan ui zia le kan sun zia ti lan nan minute khat ngoi rengin silent period kan hanganga chumi zo chuan ramdini kan thana hun program chu kan kitop mai don nia le tuna kan vai ngoi rengin ni lo mang oleh kan ramdinitana kan sun na hun program setipan kan du to kanga belia ramdini ti tak isa tin kan mini ti kha kan man ti ani